Pa! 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 I nu leh i pa chawi mawi rawh. Tichuan Lalpa i Pathianin ram a pekah che hian i dam rei dawn nia. Nu leh pa chawi mawi chu chhandam nihna tur rahbi a lo ni tlat mai a ni. Nu leh pa te chung kan rilru put dan leh nu leh pa kan dawr dan hian Pathian nen kan inkar awmzia thui tak a lo hrilh a ni. Nu leh pa hmangaih lo reng rengin Pathian an hmangaih thei lo. Nu leh pa sawi loh, kan unau, kan mihringpui te pawh kan hmangaih loh chuan Pathian kan hmangaih lo tiin Bible in min lo hrilh a nih si chuan nu leh pa nena kan inkar phei chu a van pawimawh em ti ru. Kan hmangaihna engtiang takin nge nu leh pa te chunga kan zahna te, kan zah derna te kan hmangaihna te nu leh pa te chunga engtin nge kan lantir le? I nu leh i pa ten i kianga awm nuam an ti em? Tuna i nu leh i pa bula an awm lo a ni thei e, an awm a ni thei e. I kianga awm kha nuam an ti hliah hliah em? Nge an hlau che nge? Mizo thalai te zingah khawvel pum huapa mi tam takin an tih ṭhelh chu hna an lo thawk thei a, nu leh pa an lo chawm let ve hun khan nu leh pa te thurawn pawh an ngaichang tawh ngai lo va, nu leh pa chuan rawn vin ta khur khur mai a, nu leh pa ten an hlau ta em em mai a, thu ṭha pawh an hman sawi ngam tawh lo nia. Chutiang fanu fapa chuan chhandam an nih kan ring em? I lo thaw thei lo hawn ta, nu leh pa chu ral hlam i i chawm a ni thei e. Sum leh pa i thawn thin avang khan ral lam i nu leh pa kha i thu thu awm turin i control palh ange aw. Pathian pawisawi a, i ka thu ang en awm lo chuan pawisa ka rawn thawn tawh dawn lo che tih ten in vo khur khur kan vo khur khur ngai em? Kan ti ngai lo ni chuan a lawmawm hle a, kan lo ti tawh a nih chuan vawiin atang hian Pathian hnenah ngaihdam kan tih la tul a ni. I dam chhungin an thih thleng thakin i nu leh pa chawm mah la, an lo chawm tawhna zawng zawng che leh i tana an thawh rimna kha i dam chhungin i rul ngai lo ang. Tuman nu leh pa min enkawlna leh an hmangaihna ka rul zo ta ti thei he khawvel a tunge awm ngai ang le ti rawh u. I pa dam loin i nu dam loin i tleivar ngai em? I dam loh khan i nu I pa an tleivar thin asin. An ei tur ei phal lovin ko line leh na te min ei tur tha an lo pekin i ei atan ka ei atan an fun haw tang tang thin ani lawm ni. Ka lo thaw ve thei hun a lo thleng ta a, hawinia ka lo chawm let ve ta a, ka thu thuin ka dah ang maw? Ring lo mi ani mai thei. Rinna chak lo tak mi ani mai thei. I pa nungchang ah i nu nungchang ah thil fel lo hmuh in ani mai thei. Chung avang chuan zah lo takin i pa kha i ti thiang reng reng lo. I nu leh i pa chawi mawi rawh tih hian pa fel leh nu fel, pa fel lo, nu fel lo a huam vek tih hi vawiin kan hian a van pawimawh em tiraw? Nu leh pa te chu nu leh pa an nih vang khan chawi mawi tur an ni ringawt mai. I nu leh i pa kha lehkha a thiam lo vangin i hmusit palh ang e. I pa zir ai sang, i nu zir ai sang i lo zir ta ni a, i lo hre ta lo, i lo fit ta a. I mawl em mai i ti palh ang e. I dinhmun ang din ve, i pa pawn a duh a, i nu pawn a duh a. An pianna hmun ten seilanna hmun ten a zir lo a, chu chu hmuhsit nan hman chi a ni lo. Nu leh pa te chu leilung fitna ah keini fate min tluk lo a ni thei. Mahse kan nu leh kan pa an nih hrim hrim avangin kan hriat lo hriat an nei tih hi hriat tlat tur a ni a. An tawngkam khat Pathianin a ngai pawimawh em em a. Nu leh pa rilru tihna te, mittui tih tlak te hi malsawmna dawn theih loh, a bik takin thlarau malsawmna an dawng ngai lo. Pathian an tih lung nih loh avangin chung mite chu Lalpan mal a sawm thei reng reng lo a ni. I nu leh i pa ten i hmangaih tih an thiam. Kan fapa hian min van hmangaih ve aw. Kan fanu hian min van hmangaih em. An tih i ring em? An tih theih a pawimawh a ni. Nu leh pa te hian. Hmangaih taka duat an phu teh reng nen hian mahni nu leh pa te laka hmangaihna leh lainatna lantir ngai lo tha lai ka la hmu teuh mai. Midang an duh zawng te lakah lem an thil phalin an duat em em lawi si a, heng hi Pathian duh zawng a ni ang em? Teuh lo mai, hmangaihna te induhsakna te leh hlimna te hi mahni inchhungah ni anga eng tur a ni zawk e a lo ti a ni. Nu leh pa te hi. Kan theih tawkin kan duat tur a ni.